ka channel ka lo lo ma che khonga in ila me lo chuan subscribe ti le apia dar laim kha mi lo me sak ve ta che ole tun tun chu every last one of them ti film a fanu an pawngsuala an tha hnuwa phuba alak da chanchin karon recap don ani mi pakhat hi kongpuya ron kalmeka a hming chu Jack Hunter ani US sipai thabik ni thinin tuna ero mercenaries angin na athok thung tuna hian Jack chu Salton Sea bar lama akalmek ania bar chunga chuan lutin beer a in trewa aru yang reng hle mai Jack chuan in chunga chuan tu emoni hi azong ani chu ti lai chuan stripper gal chu lo kalin Jack chu ron chai vela chunu chuan Jack chu khoya om nge ni azot bok azo se ka wang chuan Jack chuan Vegas atanga lo kalani thu thil tange nge Jack om dan rin hel om taka wang chuan langwal pakhat Bobby Nichols chuan aron pana Bobby chu bar nei tupa fa pa ani Bobby chuan Jack om dan chu alunga ti oilo awang chuan no kian atum mani Jack chuan boina du lo awang chuan akal kiang ve mai boka Jack akal kiang tur chu kal kian tir tamai lo chuan Bobby chuan an ti ding hram enga mo a han zot kul area Jack ngai dan ani talo a han khuai nuai deuh hlaka chuti lai chuan bodyguard chu ron kal ven in sual boina thleng zo ta Jack po chuan beilet zelina in sual boi ta nuai mai le reilo te a Ben Nichols chu bar nei tupa chu police tam tak ne naron kal thleng ngal maya Ben chu bar nei tupa chu ania Bobby pa ani Ben a chu chulai hmuna mi hausa tak le milang sar takani wang mi puin an za ema police te po thun huan kun hialani benat hunun police corrupt tak te chuan Jack chu police station a zona zo turin hruai ngal thuai mai interrogation room a chuan Jack chuan eng tin ma chana du lawa eng ma chana pe ka tum lawani benale athurol pui police te chuan Jack chu trong tur chuan a han tirui ngiala Vegas atanga aron thlen dana thil fel hle la ominan hriatin ni Ben chuan mi khulangai na lovin afa pat ni nalek phei chu alungoi lo hle mai reilo te a Ben chuan call dongin a unau nu megi ania chumi tlaya zan rei puya ron so maloni Ben chuan kalsanin police pani chu zo na zo chun zom zel tur chuan a han tia Ben a chuan hu chuan police officer sual tak stone chuan Jacob mai chu polithin dunga tuamin zo na han zo ta sek sek mai le vanei thla takin police ho tunu chu lo kalin an thil ti lai chu ron ti top tira police ho tunu ming chu Kim mania Jaika interrogation chu aron chun zom don ani police pani ta chu interrogation room chu san tur chu ana han ti ju inga la Kim chuan thu pha join Jaika kut kol ta chu a han phel saka Jake chuan chu hun rem chang chu in Kim silai chu a chu saka police car mang chuan atan chuak ta ani le lama ve thung chuan Ben chu zanri e turin Maggie le Bobby tenen chuan ina an oma zanri an ei mek lai chuan Ben chuan Bobby chu Jake chanchin azota Ben chuan Jake ipte atanga Bobby bial nu hlui thalak a hmu awang chuan mak ati em ani Bobby ero chuan abial nu hlui le chu pa chanchin chu engma anin kung kai na a om te po a hriat lo thu a soi ve thung Ben in lampana akal mek lai chuan Jack chuan a hun kal to suang tu in Murphy chu a hre chuak thut mai Murphy chu special force an tran laia an captain thin ania ani po amang thowa tuna chuan mercenaries na thok ani ve bok chuti hun lai chuan Jack chuan a hna chu ban sana duwa a chan po a fanu ne na nun dan pa ngaya khosak le chu a chak ve to ani kong laka chuan Jack chuan police car hnung lam chu han cheka silaya mutreng mai le chutia din lai mek chuan Kim chuan arang thayang bera ron le tur chuan aron bia ma se Jack chuan an hial thung a chan po a fanu Melissa chu azon mu nge angai ani Melissa chu chokar tam takliam ta khan abo ani chuti lai chuan Ben le Maggie chuan an sum don pui Greenberg chu an lo kom ve meka chim thlang lama an sum don na ni khata dollar thluk le ding on tam tak lak chu theina an soi du na ni meeting an zo chuan Maggie chu in chunga lutin Ben ero pona thung Ben chuan mei zila zumeka chuti lai chuan be selo tak main Jack chu ron thlengin silai chuan a ron tin ta ha Jack chuan Ben chu mu in Jack chuan Ben a hne na Bobby mu adu thu a hrila
a fanu bo chung changa zo na zo fi adu ani Bobby chuan apa le Jack chu muin rang takin aron pana enge thil thleng aron zot fi ngal Jack chuan Bobby chu silaya tinin khoya nge afanu ti chu hazota Bobby chuan a hlau nge mai Jack chu engkim ma rilta Ben chuan lo khap main Bobby chuan Melissa nen chuan party na an kal thu harsoya zule drugs ti polin Melissa chu a overdose ta thut maya chu ta chuan a thita ani ti na soya chu thu ria chuan Jack chu a thin rim ngai mai rang takin Bobby oma chuan a kap dop mai ni silai pori chu riain Maggie chuan a silai ron la chuka Jack chu balcony tang chuan ron ka ve mia mai Jack chu rang takat lan che in oil pump mun lama chuan a tlan chia ma se police benata na thok tu te chuan an zui ngal thuai mai oil pump muna chuan in ka na chu ha thleng tatak taka Jack chuan a himnan mun him lampani atlan che zela chuti pa chuan a then khat chu a that ngau ngau boka police te chu in ko zel in vival ang mai an pung zel mai Stone chuan Bartlett chu Sheriff Kim nena engma hrilo tur chuan a hantia Bartlett chu lo thlengin Stone nen chuan field chunga chuan Jack chu han zong ta tri mai le chu huana chuan police officer thi an mutreu maya Bartlett chuan a hlau em maya police station lama let le adu ani Stone ro chuan son chun zom zel adu thung Bartlett chuan a kar lampana kalmek lai chuan Jack chuan lo ti dingin a that thel mai Bartlett chuan bena police mi le sa ani velo thu te hrilin chuah tur chuan a nge na Jack chuan Bartlett chu hrilin Sheriff Kim po chanchin hrilin bena oil pump muna an omti a soibok Bartlett chu police station a ron thlengin Sheriff Kim chu engkim a ron hrila Jack a omna te po a hril ngal vek bok zana chuan Stone chu ron letin Jack a chu a zon mulo thu bena chu ron hrila chuti lai mek chuan break chu ron kalin bena hena chuan chu thil thleng chu media hena soilo turin a ron nge na ni a chan po chu thil thleng chu mi nan hriat chuan investor te chuan an sum an la let le du mai na ring ani sin danga ve thung chuan Jack chuan liam na tak nein khoi molai hmuna abiru mek ani a taksa silai mulu chu lak chu tumin a bei ve tranga chuti lai chuan a ril ruwa suang tu na tam tak ron lutin a fanu ne na an don dan te hangai tu chuka Melissa chu Jack a chunga chuan alung oil lo thin hle ani a chan po ama angai sak loin a hna a boi thei em wang ani angai tu na chu ko letin Jack a chu alungai hlai maya a fanu angai tu tok lo wang chu na in chir hle ani a biru na hmuna chuan lungai takina omani atu zinga chuan Murphy chu benai na chuan helicopter ron kala benat ne na Jack a chung chang chu aron hrilani Murphy chuan bena chu Jack a fanu chung chang hril turin arona a chan chu Jack chu a hrechiang em ani a fanu mu ma chu a be dong don lo ti a hrechiang em atin ni le lama ve thung chuan Jack chuan a liam chu lo boi pui zo to in aril ruwa thil tam takaron luta a fanu chu a thian pa bi lan hena da in a fanu in marijuana a edik awang chuan tranpui turin a nge na ni a chan po bill chu a main marijuana edik aloni ve to thin hatin ni Jack chuan a kalsan dona chuan a fanu hena chuan engma soilo chuan a kalsan ta kha ania aril rungai tu na chu komin Jack chu en chir khermai atu zinga chuan Jack chu Stone chuan ron ambush thutin police dang tenen chuan an mana nasatakan soisak nuwa chuan vani thlak tak main Jack chuan hun rem changa mu ve hlau mai le police dang te chu kap lumin Stone chu amanta Jack chuan Stone chu ti hlum mai adu lowa a chan chu zo na zo adu ve ani chuti lai chuan Sheriff Kim chu ron thlengin Jack chuan engwang ron kal ve nge ni tia zo ta Jack chuan Sheriff Kim chu chulai hmuna mo phurtu ani ti hriain a fanu bo zon puya chuan a som ani Jack chuan benan a fanu chu a thuk ru ani ti hriain Kim hena chuan investigation ti turin angen ngal boka ti chuan Jack chu Stone an hen lama chuan letin zona engmo a zot ngal thuai mai Stone chuan Melissa chu damdoi overdose nuwa bena chuan a thata ni ti a hril ngal ta
chu ta je ka chuan stone chuan a fanu chu a pawngsual ani ti te an hriat le chuan a thina rim hle maya stone chu a thata ni chu tianga ti hnuwa chuan jack chu lungai takina au chuak waka a lungai a fanu chunga thil thleng chung changa chuan poya tia a in chir ngoi ani bermai chu ti lai chuan Murphy chu police station a ron kalin kim chu ron hmuwa Murphy chuan kim ne na thodun na tur chung chang a ron plan ani sin chu ron thlakin jack chuan a fanu bo thu chu a ron hre chuaka chu vele bi la hena chuan kalin engemaw chanchin a ron zot ngal bo a fanu chu ni ong zat biak theilowa om to wang chuan a lungai em ani van du thlau takin bi laina ron kal chuan bil chuan Melissa chu tlangwal pakhat nen salton si bar lama an kaldun thu halo hrila a fanuina mamo ber laya a om theilo chu jack chu a in huain a lungai hle mai atuka chuan kim chuan jack chu police station a trainer ron kola Murphy nen chuan in bein Murphy chuan ron in pe mai tur chuan a han nge na a mai ro chu jack chuan a fanu ruang ala hmu lo wang chuan chu tia ron let le mai chu atum hau lo thung chu ba ka a fanu chu thito ni ti ria a fanu ruang tal chu hmu adu ani jack chuan Murphy chu tran pui tur chuan a tia ben ale asum do na chu ti chiat veka thudik chu hai lana du ani atuka chuan jack chuan khopui chu chu san tumin kara chuang meka chu tia jack kara kalai chu police chuan ron hualin an ron kap ta chiam mai le jack po chuan a machine gun chuan kap le tin police train khat chu a kap hlum nuala chu ti lai chuan sheriff kim le barlet le Murphy te chu ron thleng ve in jack chu a ron chan chuak thei ta hlau mai chu ta jack chuan an ni hne na chuan bena in lama hruai tur chuan a han ngen ngal boka chu ti lai chuan ben le Maggie chu an in kota chuan a lo in be meka engamon soidun zo chuan Maggie chu in lama lutin bena chuan a ron zui ngal bok benan in a ron lu chuan Maggie chu jack chuan a lo kol ran to mai le chuta jack chuan bena chu a fanu chung changa thil thleng te han soi fia tur chuan atita a bena chuan soi zelin Melissa chuan damdoi overdose nuwa swimming pool an in bula anda chuan Melissa chu ben chuan atnim hlum ta ni na soi chutia overdose lai chuan Melissa chu chan thei alania amairo chu bena chuan chan du lovin tuya chuan atnim hlum ta zo kani chutia benan engkima soi lai chu jack le sheriff kim chuan an lo record vek maya ko ta chuan thil record chu fin fia na ta na tangkai do na tin ni kim le Murphy chuan police train kha chu tra ni tran pui tur chuan a han kowa bena in lampana ron kal tur le bena chu ron man tur chuan an ti ani benan police siren a hriat chuan atana thok thin te an ni ring alo be se ru hle maya ma se in atanga chu chuan police ho chuan ron man ngal chat mai le jack chuan police ho ma chuan ben chu a that teu hle maya ma se Murphy le sheriff kim chuan ron khap man hlau mai bena thina chuan Melissa chu a ko le don to lo ani ti an hrilani chu tiang thu hriat ta ka chuan jack chuan a silai chu leya da thlain police ho hena chuan in petha a ben le Maggie chu manin police car a chuan an da ta ti lai chuan jack chuan chu lai mun chu chua sanin a fanu awang chuan alungai hle ani movie to pa chuan police car chu ben ale Maggie phur chuan a ron kala tu emani hian lo ti dingin Murphy alo nia kong lai taka dingin ben le Maggie chu Murphy chuan silai na kap tak hek maya an thi dun chiang hle mai ti chuan movie chu hatop ta a he thon thu hian ifa te ta na hero ni thelo chuan khovel tan po hero ni thelo ti hi chiang takin alan tir hle o me ilo clear ve vain kalom me